Ukraine buena kalmeka Russia chuan aral thuam thra aron tho chuak ta a khothlang ramte invena in adan theilo anti mai nuclear ral thuam po phur thei hypersonic missile chu lift khopuya akap chuak heral thuam hi ahminga chemte tinan soi mai thrina Russia thu chuaina tarlan danin Ivano Francis Biela Nimin Khan leihnuaya Ukraine ral thuam chekin ka chiat na tan an manga helai mun hi Ukraine sipai te thlona chia siamna mun nia soite ni bok tuntrum hi indona a heral thuam an man masak ber trumania Syria buena Khan athok thra em tero chu anlo enchin zuaito chemte missile hi Putin a chuan khothlang ramte air defense system paltlang theitur ral thuama chuan athraber ani thualo soitoa ri ain alet somvelin athlok chaka ka thak ahar sa hlea mel sang khazani somnga vela hlami aka theiboka wangin air defense system te chuan anveng ne meulo nia chalane Russia hian hypersonic missile an nei nual thu Putin a chuan alo soitoa tunkar tira khan darkar khata mel sang sari vela chaka thlok thei Russia tanga minute nga chung leka London Cup thei tur chu anlo tlang zar to bokane Russia hian Ukraine ne turin ral thuam thaberber chelek trul antilem lote po animai theye hemi ma hian Kharkiv vacuum bomb anti mai thermobaric ral thuam anlo mang to boka ati chiat chu natakane khothlang ramte chuan direka in dona a tel lo dan zongin Ukraine hena ral thuam an pezui zela Ukraine mamo ber tezingami air defense system ro chu pek mai a harsadon tariau thunga Ukraine mamo chu traka hlan theile choison thei ania an khopui Kiev le Kharkiv venatan atangkai hledon US in hetiang invenatur hi chu pillar system ania pillara hian radar omin kilometer zabial vel chu aveng him thei turangai ania Middle East anlo man to na po athok thaviau Ukraine mang turin boina omero chu invena ral thuam zir chop ngai alania mangthiam turin hunadu don Ukraine hian hetiang deuchi Russia siam S300 chu an mangthiam sa a S300 peturin konga kwal thui deu ta si ane hetila hian Russia general te chu Ukraine an thi zoi mai niin Ukraine sipai thu chua chuan an tarlanga 8 Combined Arms Army an ho tu pa ber Lieutenant General Andrei Morvechev chu Kherson bula in kana ka hlum ninan soi hemi ma hian Russian sipai general pali an lo thi to bok ninan tarlanga Major General Oleg Mityev chu nilaini khan Mariupola ka hlumania an pathni hian sipai ho tulok zual zinga tunkara nunna chanta niin Ukraine lam chuan an soyane rampani roi tu te chuan Russia mi puite ma thuan soya Russian President Vladimir Putin a chuan Luzhniki Stadium mi pui ma Russia in Ukraine sipai tirlu chungchang soya tunaya Russia ram kantran rual trum ala ngai love ati Putin a thu soizo nuwa hian Ukrainian President Zelensky a chuan Russia mi puite tan video kal tlangin thucha aron soi vele a he in dona hi ato vatlo chuan Russia tan channa na satak ani dona he in dona hi atop watani lo chuan Russia tan channa anasadon lutuk ati mi mai Zelensky chuan Putin a thu soina khan mi nuai nivel an pungkhom tin media te chuan an soya chu Russia in Ukraine sipai aron tirlu zat velane Russia sipai singkhatle sangli vel an thi towa mi nuai ni pungkhom jinga khan mi singkhatle sangli ruang chu omta se a hmu nom lo ngotang Russia in minru na hian kar thum chungin nuna tam tak an hlo towa kan buaina ti to pangai ani atia ramhroi tu te in hmuwa dokan khat ki larot buaina hi akal zelani chuan Russia hlona a thlengzel dona chuan tam tak tan ngayo theilo na khopani yang atine inrem na zong hian ramni palai te in biak na chuan ra thra ala chua hlei theilowa mase mason ne ro chu aum ve hret thunga
Ukraine Russia ngai mober pakhat NATO ramazom lawang tia chuan an chiang tlang deuh ti to inka haipuang ture ro chuan an thu alain muthei ri lawane zirtop ni zan khan UN Security Council an thu khoma boina re theina turin thumum an nei thei bi kheklo he thut khoma hian Russia le US te chu anin nial lok le anin nial na thulai mu ber chu Ukrainian ral thuam hlo om turle natna lam kai noi abuai pui ti hini he in dona hian information dikle diklo poimo zia atilang chiang ta hle Russia chuan US puina in Ukraine chuan heng ral thuam hlo om UN in mana khap te hi abuai pui ani antia US le khothlang media te ro chuan in napani chu o yom lo lutuk tin antrang ve thung ral thuam hlo om buai pui chungchang hi Russia in document kan hai chuwa ke tia trangina in trana Russian sipai hruai tu pakhat Igor Kirillov chuan Ukraine sipayan tirlu hnu loka Ukrainian Health Ministry chuan hengan buai puina laboratory te chu ti cheturin thupe ka chuwa ngal nina soya US chuan heng document kan nei hi an hlau hleang Ukraine le US te hian UN phallo natna hlo om turle boruak chia ral thuam an buai pui ti na ni ati Soviet Union atluk chiat nu khan natna hlo om zirchian na mun hi a om nge ya Russia chuan ral thuam siam na tan an hmangani antia US le khothlang ram le an media te ro chuan mi ring risel na ti maso na ta na zirchian na mun zo kani antia Ukraine Russian sipai te anlu khan ti chetura thupek chu a om nge mai thup tum na lam ni lovin beyani anga pudruwam palang ti hlauna wangzo kani tin WHO chuan an soya heng nat na rik zirchian na te hi ral thuam hlo om ti tlem na turzo kani ye tin US chu antrang ve thung hein nial na hi tun hnai chawa chau anilawa January thlapo khan soichua aloni dai to UN Security Council a Russia chuan document mu chua bel anneya Pentagon official ten signature an pe a ral thuam siam na tan an hmang chiang alom tin document an ron phora US thung chuan Russia thu soi hi Ukraine an chet na thiam chan an tum na te heng ral thuam hlo om mana tum wangzo kani ye ative thunga atran na hi UK le European Union a athrian te chuan an ron thlop sap sapa Russia hian Ukraine ru na hian thiam chan tum na tan achan adap kwal ruai ani anti heng ral thuam hlo om hi ti top le cher to lo ni se tin India chu atranga top ro du tok ro tiang chi kha ani tak tak China chuan Russia document mu chua hi chui chian aphuta US chuan zep nei lovin chana pe se adua heti la hian Chinese president Xi le US president Joe Biden ate chuan in biak na an nei boka China in Russia puyani vai chuan rek na an kalpui ve tur thu US president chuan a hrela China hian Russia chu thlop ma se tundin hmuna chuan ala pui lem lo China sarkar chuan Russia demna thu post te akhapa heti chung hian Chinese ho ti na ber Weibo a chuan Putin a thu soi ti bor vela in dona top theina tura Arno la thu chua te chuan ngai event a hlozo ka Russia kan thlope ti boruak kha alian lutuk lem lova mase hei hian China din na chu aphete ti na phei chu anilem chuang lo Russia chuan Ukraine ral thuam cherte ti chiata natji rong an kaina ti to patum tin he boina hi asoifia khothlang ram te chuan Russia hian chauchua lovin Ukraine runa tuna phei chuan mi pui che na po zuwa lovin abitum 5 vekto ninan soive thunga khothlang ram media tambera chuan nu naw te torna le Russia in civil mi te omna an be na chu an soi war ber ane Russia sipai te hian Ukraine chim lam le khochak lama ma an son deuh bera Mariupol chu an la teu to hle nia soyania a thui phui lo lai kan thui thame ke anti Mariupol a drama theater be na khan mi za som thum chuang an thia
mi za som thum vel chin riat lovin anom mek he theater ma hian no pang tin zia ka no pang te tlan chiat na mun nianga ya khotlang ram te chuan Russia sipai ten nu na wan zuwa lo zia lan tir tu tan an mang na sa hle Kherson khopui an lak nuwa Ukraine ram laili krivi ri lam an pan le mek nia soyene Russia sipai te hian khopui lian thren khat chu an hual ne viau to Kiev tiamin puak thei thil ri chu abang thei tak tak to lo Kiev a hian anin be na sat na lai chu irpin ania Kiev khopui lu ka ven himle lak tumin anin be fat fat UN tarlan danin civil mi zasari somni parukin nunan chan to mi makta duai thumle nuai ni vel anral tlan to mi singtelin eile in tur antla cham to bokane Ukraine hi khovela huit thon chuak tulian berte jinga mi ania he supply chain hi acheme ka anthar chua in ngat Africa marlam chuan he in do na hi antuar der to mun tam tak chu tram tla theidin muna ading mek ni in World Food Program chuan an soyane boina to pa rampahni ten in ka hai an nei theina tur hian Ukrainian NATO ram anzom lo chu Ukraine hian pom deuh ti to ma se Russia in min beilovang ti kan chian ma chuan kan min thlape tina ni bik lo antia Russia thilphut Crimea chu Russia ramani to ti pomte Donetsk le Luhansk chu Independence Republica Ukrainian apomte chu anmutan alania Putin chuan Ukraine hian in biak na akal rei theinan thilphut maksak pui anron nei tin khothlang ram hruai tu ten an biak na chuan asoi nge ne